Damdawi in lama kal adu lo awangin ziangi in lama chuan an inpawm hawt a zawk a mipa slipper alo awm lo awangin hmeichhe ta chu a bun sak ve tawp a kena chu phelh sakin damdawi te a hnawih sak a thip a tih lo nan a chhem sak bawk hriana samah chuan ziangi chuan lo khawih sak velin an inmuah tep tih in kawngka alo in hawng rirak a door lock alo la thlak lo chu niin a chhuwa alo ni reng mai rangdeuhin hriana chu a bihruk tir a slipper chu a paih thu sawi mahse smart shoe kha alo hmu ve tho si hriana lah chu ngalta reng reng thawmlo neih zau chuachin tlata ziangi lah chuan sawi mawi dan chu alo hre ve zel bawk I kawngkhar password ila thlak lo danah hian min la be sei ve deuh tho ani maw a su an a tih chuan hrianan bang chu alo chum ri leh peka enchian a tum erawh chuan ziangi chuan alo dang tlat thenom te thawm ani kha a tih pawhin a su chuan a ring hlel tlat tawh si hriana bihrukna wardrobe chu a va hawn chuan kawngkhar lehlamah hriana chu alo biru hmana a hawn kim hmain ziangi chuan tu ngei ni a ka roomah te lo luh tawp tawp hawtawh rawh kan in then tawh kha tiin alo nam khar zung zung a in hau turin ka lo kal lo ipa an kidnap lai khan enga ti nge engmah min hrilh lo a su an alo ti chhar chhar a milian khatlek pawh min puk tir phal lo kha ziangin a tih takah chuan ka tih pal ani engkim awang khan in then lovin bul ṭan ṭha leh zawk ang a ti leh a mi hmaah min nuih zata min nei pawh tum lo tu kha ka hmangaih reng du chin I ringem ni lehkhabu hlui ka chhiar nawn tawh ngai lo khawngai in hawl zawk mai rawh ziangi chuan a su chu a nam chhuak ta a kawngka pawh chu a khar nghal hmak hriana chu lo chhuakin zan hun chu an hmang dun ta a lu leh a su te chuan hriana chu biak an tum a mahse an be tlang thei lo bial nu nei tih chu a hria a mahse tungi a bial nu chu a hriat miau lo awangin a su chuan a buaipui vak lem lo I duh reng ti chuan enga ti nge ziangi kha khatia I then phal zawk lu an a tih erawh chuan min kalsan theih kha ka rin lo wang maw le lo chhai buai tu chu awm se a chak lo viau ang a su chuan alo ti hmuk a kum liliam tak khan misualin an khawih run tumin ziangi hian nihliap pe in hriana hi alo va tawng thla tawh a kha ani chuan alo la hre reng ani a tukah chuan a su kawr ha in ei rawng te chu alo bawr suah suah a ziangi alo thawh meu chuan kaikuang te chu alo chhuang hming der tawh a duh zawng tak alo ni bawk kaikuang kawr te chu a khe sak diam a hmaah a su an a siam sak a duh zia a status te kha alo hmu chu niin khami tum khan a lawm ve tawh te reng nen a su khan dawr ami alo order lek chu alo ni si a ama siam ang khan a sawi bawk nen daw thei a ti ru hle nih kha an in lai chinna chu puanzar nghal lowa thahnih khat tal a ruka la in dei tih chu ziangi chuan a duh a a chhan pawh awl sam taka midang nei anga mi in an ngai tur leh an luih zat tur chu a duh lo wang ani unau an lo ni bawk si nen an chung te pawh chu an ngaih dan anih lo te a hlau bawk engmah hlo thawn tur I nei lo ka unau pa nen chuan kan in ang lovang tiin hriana chuan ke bun to deuha a lei sak ngei mai kha ziangi chu a bun tir ta nge nge a ani pawh chuan tun tum chu alo hnar tawh bik lo party na pakhata kal tur chuan hriana nen chuan an in phur chhuak a lu a kha lo awmin film khur ro aw a su hian ziangi hi kalsan mai mai ala tum lo ania ami zia chui hriat kha engmah tih hria a nei lovang tiin alo hrilh ka hloi ringem ni tih chauin alo chhang a chhungah chuan a su pawh lo awm tawh in an zinga pakhat Mr. Liu an tih chuan kan in hmu lo na a va reita ve ex girlfriend a rawn ti deuh kher a tak takem ni a suan alo tih laiin tleiraw lai te chuan tawnsa bawp te chu kan man tlangpui thin a lawm tiin hriana chuan na zeta hmerpa in chu pa chu alo chi bai ve thung in date lai ka va hre lo ve a su chuan alo ti nawn leh I hriat loin thil tam tak hi a thleng ve tho a lawm ziangi chuan alo ti ngata Liu a chuan pawi thin I duh thin em kha tiin ziangi chu alo suah sak vel manang kha ka ni tawh lo tunah chuan ka bialpa min siam sak kaikuang tui ka ti ber tawh ziangin alo ti leh a hriana chu alo khi deuh suk I duh zawng a la ngai reng ani chu
asu chuan alo ti ve ta ka chuan shena chu tho vuta kabial nu in ax te a kom renga nuam pawh ka ti lo borak thianghlim ka va hip ti ang ti in me ni deuh chuan tawngin a kal sawn bathroom lam kal chuan lamin ziangi pawh chu tho chhuak ve vat bawka an lo va in dut leh hman hram shena chuan an kutin chelh lai chu thla la in first day anniversary ti in IG lama chuan a post ngal chuta a black card millions a awmna chu a duh duah lei theih nan a pe le hmel bawk asu ana lo biak chhen tawh lo nan phone leh sim thar lei turin a cha a number te chu a block tir ngal chutia awmbo reng chu thil fel lo ania wangin ziangi pawh chu let leh mai atuma asu nen khan an in tawk ve le engwangin nge min block maka tin a lo zawt kabial pahlui nen na in biak reng hi a tulna ka hrelem lova kabial pa thik tho chebok si nen in ti buai hi ka pe lo ani ti in a lo chang bial pai ne amo tunge isha chuan I thina rim palang ziangi chuan a khal san ta a thian te ho hnuwa chuan liwa khan ziangi chu lo be sei ve le in a sui hi mi tha ni lo inin ngai zo ngim ni ani ai chuan ka fel dei zo kang ti in a du lo chung chu lo pot bet ziangi thin rim chuan a beng popa shena khan lo nam thlu ve bokin kholaya chuan ni khoshilovin a liwa chu tluta reng maya gardenin khan hmun pakhata an soi sak chhun zawm bawk damdawi ina an dalu hnuwa chuan in tuam luk chungin an rawn chhuah tir ve le maya anu chuan alo tra khum chiam mai jao chhung ko in kota chuan thil awm zia soi fia turin an lo phuta an lo ngak deuh thap I kal thui mama in ka hria aso pawh chuan alo ti ve bawka ni enga tingi hetei che tak mai apu chuan alo ti liwa te pawh chu in chhung lama chuan an lo in nor luta kabial nu lo khoih ma save ringut ani kha shenan ati ta ka chuan theile theilo hian liwa chu alo nui top ziangi chu an u nawin an in chu mek ti chu hriat thiam tak wang ani ma se engma chu a soi tha hlei thei si lova an chhuah pui le taringot pu ber la chuan nang hi chu itiat lai tang khan ichim om ve shim shim ani engtika nge ibial nu chu min hmuh tir ve don ti in shena chu alo zo sur sura azak zum lutuka ni danga ti in alo chang ve mai ani nang asu ruani nen chuan engtika nge in nei don apu chuan ati le kapu du dang ka nei ani ruani nen na kanin hwal na chu ka ti top dei to asu chuan alo ti tatlat mai ka ibial nu kha nei le tlei tu mem ni shena chuan alo ti vata te reng mai midang ka nei tir don lo shim shim ati ta ka chuan keipo in nupui nei vat ka ngai don ani chu alo ti le anga ta chuan a thil sui om zia chu hre thiam lo asu chuan ziangi propose na tur ti in zungbun hlu le moi tak tak te chu cha khoma a thlang uluk kher mai kher viau ma se a thin lung nei tu kani ti hi ka chiang ti in ala konfi hle bok ma se shena ve thung chuan chet ma in ti in a selen na shen chung ko in lama chuan apu mu pui turin ziangi chu lo shwai ve mek thung kapu hei hi kabial nu ziangi ani hi nupuya nei ka duwa irem ti sham ka be sei ti in a mel shat tira apu chuan alo mel run ru na chuta ziang I animo model khai ni tiro I fence ru kola lom ka ni I fakna po hi ka enzia ti in video a call te chu lo en tira a mel en ai chuan anil om phian le ngal fiam tho du box si nen ziangi po chuan anil ngal thuaya shenan ei tur vel asiam chung chuan an lo ti mai mai tuntum hi ka tupa in abial nu kan ina alo shwai ho voi khatna ni hi ati chuan ziangi chu lo lai dewa kanin komna po ala rei bik lo alo ti ba deu ni ai anu le pa te hi an boral hmalu tuka harsana tam taka paltlang ve ani apu ina ti le chuan kanin ang chi ani chu keipo fasha tho kanya kanun hi chu anwam lo ani ziangi chuan alo ti ve supa ni ma se in pahnih hi chuan hlim takin om ula Christian chungkwa thatak le om takin din don nia heta om ve ri ula naktuka chungte le thian te nen
hlui kil ho na te kan nei dawn nia tiin pu ber chuan nui hua hua in alo chhang le daya ziangi pawh chuan a hnial duh lem lo amulai chu hmeichhe pakhat hian hrena emaw tiin alo kai thova tungei ni a hetai ngei ti chhuak vat trawh alo ti ngal bor bor mai mo tungi amui nih zawk le ziangin alo ti chuan pe chung ko fanu ngat mu le tin alo chhang le anin hnial thin rim chho ta a hrenan alo chan kabial nu ni hi ati ta ka chuan ani mo unaw nu midang tura kalau ngai chi a alo ti le zai zai a engpo ni se va chhuak phut mai ro hrenan ati ta ka chuan ziangi chuan alo bai vel buk nen ati tau chhuak ngong ngong mat se beidon san mai chu ala tum lo hmel khop mai pu ber pawh chuan ziangi chanchin chu local khawm te bula chuan soinuam ati khop mai a alo chhelo ve kher bawk nen an lo fak luai luai hlawm hrenan phone a hman hlan chuan pe le a thian te chuan mei nei deuh hian mi hausa lawmi ti te chuan an lo tawng khum vela kamamo le na tur sum chu ka thok chhuak ve bawk e nangni hian enge in thaw chhuah ve zawk alo ti ta ka chuan chhang zui ngam puan awm tawh lo chutia pu berina a fak tak em awang chuan pe chuan keipo in ziangi hi ka ngai sang thin a lawm a ket uak phei chu tam tak video kala khawm nge nge thlir hovila tiin a han play chhun zawm ngal zata matse a su le ziangi te thalak hlir alo ni si ehe khi chu hrena u naw pa kha ni khi an ti sup supa hetiang u nawa ngai zon po poiti lo hi chuan sumpa kengma du lawang hren chung kwa a loi lut tlak ani lo pe chuan alo ti chhun zawm zata hei hi tak takem ni pu beran alo ti ta ka chuan adika lawm kapu kanin dei thina ma se kanin chen dai to ziangi chuan alo ti ve ta nge nge a dai to ti lema thakhat vel ba kalani lo kha za thlak hian pe chuan alo ti le nang hian chik thing deuh hmangin min ti mual pho i lo tumani mo ziangin ati chuan ini na kalan tir mai lom pe chuan alo ti le zata ngoi hmak ro pe kabial nu kha keiman ka bem masakani kha hrenan alo ti ta ka chuan pu ber chu alu ron hai thutin a buai chhota a damdoi tia nei tir hnuai ro chuan a zia omle ta deuh kapu ka thiam lo ani apoi ka ti khop mai ziangin ati chuan kadem lo che min thawng ve deuh mai ani he nau hi chu a ngal hrim hrima ma se in thu soi te kha ka ring vek har satna siam sak cheu hi ka tum lo him takin omro u alo ti ta hlo mai gold digger hren chung karo sum I tu mai mai ani hi pein alo ti po in du le ne yang myang kan mo nu ni phot te chuan ata vek tur alom pu chuan alo ti le mya mai thilpek tam tak longte rangka chak tlang le in le lo te chu a pe ngal chau bok lim taka alo lak sak lain pe bok chuan han hnar der ve ik poi nei lo ania a om ve tho mai zil tu tur nu poi nei to bok si lova alo ti le khera kanu kha khatyang khan soilang kher su ti in ziangi chuan alo beng sok hrenan lo tui ni in fasha a se lian ve tho kani a khati zonga in hu sit kha ka du lo ve alo ti ve bok pu ber po chuan I tong kam bol hlo tak tak awang le kan mo nu I lo hu sit awangin hren chung kwa le pe chung kwa te hi chan po kan ni to ngai lowang nangang hi chu mo nu tan po ka du lo hrim hrim ani ti in a hruai chhuah tir ta daya apu ne na an fel em awang chuan thil tam tak tong ma se anin chu ama in ang chia nuam le chena tlak ni a angai thu ziangi chuan a soi nge nge a magic ka so don ti in hrena chuan akuta chuan zungbun chu da a ama a thing thi in min nei du angem ti in a zot du te reng mai ti in ziangi chuan akuta lo pe a abun tir zui hai cheng lama chuan in nei certificate la tur chuan an tlan ho ngal wangwanga zanlai ya fire work in kap te chuai chuai an han hmu ta ka chuan mi hausa dewin nupui ane ni ti chu a su te chuan an hre thiam ngal mai a mana ziangin arsi thlok a hmu tuma du thu a sam lai le a hmangai le ama hmangai tu tak ne na
hlim taka chen dun a dil thu a sawi lai te kha a su chuan a ngai tua chhuak a ziangi chu kholin propose a tum ta mahse khol ala thei lo in nei cart kengin a hren a nen khan halmawi chuan lo thlir dun mek alo ni a tuna chuan dan ang thlapin nupa an ni ta thla te lai in IG lama chuan an post a engpawh thleng dawn se in then an tum lova ma chhawn dun zel chu an in tiam zawk ani hmeichhe thlalak chu a ru chuan a en vangvanga ziangi anga ti ta hle khwawang an neihna hmun pawh a in ang chiah chiah ani a ru chu a khur ngal veka hrenala chuan ziangi chu a pu bulah chuan a lo va hruai hman der tawh a ani chuan banbun man to tak mai hi lawmpui nan a lo pe ve nghe nghe hmanhmawh takin a sua chu lo tlan haw hrenan kabial nuah tih ve zia kha ziangi ngei a lo ni tih chu a hre tawh a rin ang ngeiin a pu kiangah chuan ziangi chu hren a nen chuan a va hmu ta a thinrimna in a khat ngal ka u hei hi ka nupui thar ziangi ani hi a lo ti chiah phei chu a lo hnek ngal chawr mai engtin nge hetiang hian i chiat thei a ti chuan in then tawh lawm hrena chuan a lo ti ve tlat engti ka tang khan nge in ni a ti leh chuan in then atanga minute nga vela tang khan ka be sei tran a lo ti le a a saw thinrim chuan a hnek zui le hrep a nau pawh chuan khoile ta tum chuang lo midang te chuan an lo thelh ta a ziangi a top nan chance ka peliang che lo let le ro ka tina to ngai lowang che tiin a su chuan a som nun le a ka thei to lo ani tiin ziangi chuan a lo hlar thung a su thinrim chu a lungna ron chhuaka adam lo zui ta mai a pu bula chuan in soi fe in hrena chuan kumli chhung kha ka lo du to a ka u hian ngai zawngin nupuya a nei du si lova anin then hnuah hian ka ngai zawng ve chauh zawk ani a ti ta ka chuan engpawh ni se i u thinrim re hma chuan lo hmu tawh ri su a pu chuan a lo ti thung a press conference nei tura ziangi kal chu a su khan lo man be thutin a ka a char saka kara chuan da in a in lama chuan a hruai haw lui a phuar vek awangin ziangi chu a che thei si lo kumli chhung kan in ngai zawn tawh kha ti in sual te chu a tum zui ta mai a hrena pawh in ziangi chu a biak tlang thei tak lova chuan a awmna location te chuan ron chui a rang takin an lo thleng phei ve ngal ziangi ti ngaina hre lo chuan a su bengah chuan a lo se sak ta vaka chimbudawi kual velin a phuarna te chu a in phelh tir te te a ke chuan a kapa chuan na deuhin a tlaw sak vaka a tlan chhe zui mahse a su chuan lo nang ching le hmanin a thla duh tawh lo tunah chuan i mo nu ka ni tawh a ani chuan nang anglo takin min za a min ngai pawimawh ani fiam thu thawna min hmang ve ngai lo bawk nangma anglo takin nupuya min nei bawk a sin i hun tha chu i bawh pelh tawh hei hi hmangai na pawh ani lo hi tunah chuan hrena chauh hi ka hmangai tawh ani ziangin a lo ti ta ka chuan a su thinrim chuan a bawh beta sual a tum nun le mahse hrena le guard te khan lo thleng phei hman lova a u chal dara tak mai chuan pistol chuan ron tinin a thinrim chu a in sum zo lo trepa mahse ziangi chuan a lo khap ta ka wangin a kap duh ta lo ani thingthi in a su chuan ziangi chu a hnena let le tur chuan a sawm le a mi hmangai hma in za thiam dan zir masa phot tawh ro ka khawvelah hian i awm ve tawh lo ti zungin ziangi chuan a chhang thung ka tura ka seng ani hi tiin a su chu tap ta zoi zoi a chet la hmasa tu zawk ni mahse a dawng zawkah chuan a tang ta ni tuntum drama chu khati zung kha lo ni le ta a drama thara kan in hmu le ṭeuh dawn nia